Suangtuahna Khawvel remaren thlei ka thian pa khol ro moi chu tleirol hrisel le tha hruinga tak mai ni a mi pa ngai le thong tam chi ani ain soyang thlip thlep chuan ombik lo ma se angai dana mi che fel tak ani ome mizoram thingtlang kho pakhata alo pianga chu khwa chuan a pian nia chia ka piang ve nge nge ka tet lai tang to a ka mi hriat than ani a kanin kom ngai lem lo kan tlei rol chuak chho chu eng tin tin emo kanin kom ngai ta phiana eng thil mai po hi soinuam ati em veka soilowa hlei po nei lo minun tlang tak ani a arin to chu ring bur mai arin to lo ero chu ring le to ngai lo ani thung tet lai chan chin soi to chuan ho te nga thu te in sual a huai thu te a soi ber thina ma se ain sual om reng reng ka hringai lova mi doi zep chu ni lova buaina tok ngai hran lo a rual puite zinga ho tu chan a chan om ka hringai lova in hnialna chuan a por pola voi ni khat chu a tel ve to ma se an soi tak tak hi chuan keima ngei nen po voi khat chu kanin sual to ni ome chu tianga kanin sual lo thu kalo soi zau to chuan kalano pan em wanga hreto lova min da a dik tak chuan kan pian ni le thla ain rual ti po a hrive thawang ma se athil soi le ngai dan te chu a nge thin ema wangin nia a hriat to chu atan chuan ni ani ringot mai mi tong thei tak chu ani lova ma se mi tong tu tak chu ni a phua chop mai mai emoti la hian alo ti tak tak man zia a rei deuh nu phei chuan ama po hian a tak tak emoti in a tak ang main a soile ta thina ma se thian tha le mi ngai sak pai tak in pe pum hlum top mai chi ni a chuwang chuan kei point ka za a ti ti ngai reng soi ma se lo chu tak khuk pui hi ka ching tlat to ni thu le hla atuya ma se ain ngai ang chuan a thiam faran chuang lo athu phua te hi min thon renga a chang chuan athu phua te chu a bol ve thin le mi thu zia lo chu jui sak te ya thiama athu zia te chu fak moi sak man po ni lova ama hian tha ati tok thin ema wangin a thirna tanga thlir ve tura min da mia ringot mai ni voi khat chu khotlang chan chin bua article pakhat chu a chhuwa ve to a suangtuahna min an fak zuina sat zia chu a soi thadu lo zo ama hringai lo tan chuan anui za thlak mai theya kei chuan ani ni hi ka pom thin dan ani infiamna hian a pache ema eng infiamna ama hian a zei lo ti chu ama poina pom ma se in hnuai chialam hi atei thei thak lo voi khat po kan chu kidarin bol omna lama pianga tlan bol tok tlem ber si a ha ber alo ti ni ome ka thiana ngai dan ani ka ring lo ngala eng tiklai mai po mi bol tum phet thian pa mingtean alo hril pek chu ni in kanin khelai vai vut khuk lui lui na kara bol in chu zinga chuan ka thiana mel alang vuaya kan referee kan chokidar ke chu a bek vela hian avar phezau zau mai jok ka thiana chu ain ti thein avain soi ro pui le don em kalo ti rau rawa tiang tak tak chuan an soi le chuan chokidar chu a zeilo chuan lamin tluk pa hian angala apet saka atluk nu chuan apeka atlo le ni om takani chumi tum ero chuan a soi dik nge yani karing kan chokidar mit kau duk chur mai chu ka thianan atlo na ni ngei po karing ache dan chu aduang tak ani wangin phuabel atul atilo ponima na naupang le khathiam thei tak ani bik lova phatna tur la hi a hre thei em mai le ngal thu le hla atui pui em wangani ti lo le anun chu a boi ve hrim hrima tharau lama apachiat wangani ati ve zia min tharau lama kapachia ati miau chuan oilo ngot chi ani silo trong trai sak tur hian min cha sek renga min trong trai sakta em ti emo min trong trai pui wangani ti lam phei chu a soi zui ngai lem lo in ngai zona Khawvela hian van duai ain ti le ema
Poli kan ni khan ngai zong anei dei to thu a soi thin ma se a mei cheming a soi du tlat lova chu wangin chu ero ka oi sak ngai lem lo kum som or emo chau ala ni le ngal a chan chu Paul khat kha a beinon miawa sikul lu hun pa ngaya sikul kan lu chuan kanin Paul rual le ta thawani mi hrisel le tha hrui nga takani kan ti to kha mi tlom ngai thei tak po ni veng chunga po mi fak akai ve reng renga apa hi khotlang paron alo ni nen min an fak terna hi abeng khon du lova ma se aswang to na tanga min an fak ne ro soi aching ta jok thina mani hanin fak chiam phei chu atlom ngai ve hle thau mai achang chuan anun dan te nuai chu ning ve hle hian alanga lekha puana hian kadan le hrai ti thu pui mang hian Polian lo thurin chenjet ajiak cham chi thin chu tiang hun alo thlen chuan atong kam man then khat emo an hoi vel dan emo ain chei dan emo akal vel dan te hi a thlak tanglam ve chi a tarle upat jok te konga han to a muang deuh te ta kal a han kun zeu emo ha mai lang veka nui lova han nui deuh sei te hi adan le hrai a siam thum chuan a ching zuala engma tak tak phei chu a zom rei ngai lem lo aman mo em thin wang po ni lo hian a kongkal reng reng hi a tei vut vut maya min fiam thu dewa an soi a hriat hi chuan kalchak a that thu le nampui tling zia ani thu a soi ve chi a chu phei chu ka pompui ve tho thil pakhat ka pompui hlei thei lo chu tui in treu treu hi mi pat lo na angai tla thi ni tui in hnem chu kan zilai tran chanin hrisel nar hrim hrim a that thu soi mai la kan momo to kan in tho mei cheti om tok le kalom ti hian atang ko ve tla thin ain lak pa kol na vel mai mai ani ti chu ama point a hriat ve tho karing sipai tran achak thu a soi ve sia achak chan la hi adang renga achang chuan ama discipline tan hrim hrim a tha atia sipai tang to that sia an om ngai lo thu a soi ve sia an ming mera han soi tur phei chu a hre chuang lo adota chuan an hlo ani le a sipai hlo that to thu hi a soi kham theilo adot le chuan in do ani le a melma te ne na in pom chila in ka lam phei chu ani chi lo chu tiang in do na kara nui duar duara vai sipai mang ang le thlabar tak tak kara mei hanzu khlo hlo te hi a soi ve zia ain ti lak pa kwal na vel wang ni in ka hreber thin chu lo renga mei zu ka tum lo thu a soi reng thowa athu soi tam tak hi chu ain lu thel nuai thin ni berin alang ama hi miril ru nget takani kan ti to kha kan mis pakhat a star deuh tlat mai subject keinin ahar kan ti a chuan mark a hnem berzia kan sar pakhat zu in ve zau zau thin subject a chuan ati cheber zia thung a horop thleng hian ati chia a chung te chu a soi nuam ti zong tak ani loi si na tho ni ani to hi chuan zirtir tu te hian an kianga turin an du em thewa ama alo taima box si nen chu soi kher lova ain ti theina pakhatani ho tu te kianga bik chu chak lo mel fa ran hian alanga ama hre chiang tu ke tan chau ti lova chuan a chak tak tak lovang ti po arin mai thayang ma se ke ero chuan chu tiang indu sakna chu ka thina tan mai ni lo mi zong zong ta na alom om dan tur hi ka hre thiamani high school kan han kala pol kuwa kan han ni khan ka thiana po kong engmati zong tak chuan ma ason ve le a uniform korle ka kor han no ba ka phei khok han no tle te kha a ur fala ama ain ti uluk ema wang hian in uluk velo tura min da ngot mai boka dik tak chuan midang te po chu tiang tho chuan kan in uluk thewa ma se angai dana chuan chutia ain uluk thin ema wang chuan thian dang te hian an kom peilo atia dik tak chuan ama zok hian a kom peilo ti po a hre ve tho ral khat ngai zong hi chu anei ve rang thina ke point ka nei thowa ma se ka thiana hi chuan soitur a hre bi ka engkim mu puya hriat pui tu kani chung po hian kalo hriat lo le mu lo hi soitur a hre treu zel an soi tak tak hi chuan meichhia chuan an mit sir thina min mit sirani ati to chuan meichhia chuan an nui se thin thu in azom zia
chumi zo chuan hmeichhia chuan adu ve ngei arin thu a soida thina an zel din tak tak phei chuan engtikong emotak chuan hmeichhia chuan angai poimo ti hi a khai khomna ani zia bok phu lo hi nga ain ti ema ma se an soi tak tak hi chuan ama phu tu hi a hre chuang lova pahmel chia ani lo ti chu ama point a hre thowa ma se in ngai tlom hi avolian tlata ain ti ngai tlom lot wang hian phu lo nga ain ti vel mai mai ni in ka hre thin khohar atei thei ang bokin ma nia ngai to na kom mel mel hi chinga chunga thu zia te chu a thu zia min thon thin tam taka hian atam em thin ama na soidanin thon thu angai to tlut tut to chuan zan lai poni se awachia chho phot lo chuan amu hil hlei thei ngai lova amu hil thei ani po in zinga chuan alo bo vek to thina ani leng nun po ati hnol roi thina ni ati ni e thu le hla chuan atui ema kut chuak po tu hriat pui vak lo chuan anei nual ma se keini angpoka thingtlang chung kwa ko sakhar sa ve tak tan chuan engtika nge chung athu le hla te chu apuan zar ve ang ti hian ka thina ril ru chu amol tlat thin lekhazir tura fuinan takte po khamang ve thina keini ang thawa tlerol hok lak le ngai sam ani wang hian rei phei chu a phur zui ngai chuang lem lo a suangtuahna tam takte hi chu thil ni theia tanga ni theilo pui a suangtuahna tom pui ero ni om tak loi si te hi a umnuka a suangtuahna khawvela a chena sajia atilang chiang le in ka hre thin chung zinga chuan CIA secret spy ani thu a zia te kha a ro pui hle na chu ro kholna wangin ka thai lang thei tlat lo ti chuan hun akal zela kum to palo hnai ta van tuai thlak takin ka thian a suangtuahna spy ro pui tak mai ni thin chuan amison felin pol kwa chu a beinon tarup maya atira phei chuan a hnual hlea a chung te le zirtir tu te bei seina ati chiat thu a soya adik tak chuan ale khazir dan ngai to in alaka be seina anti san viau arin omlo ma se thin thaber ani wangin ka han nem vengiala chutia hanin nem chu atlom ngai le a engma ani lo thu le angai to lo shrim shrim thu a soi le ta thau mai hun akal le dewa ka thiana nun chu meiche pakhat hian aron pol boi bel le ta a chu nu la chu a mel tha in mi han piang biak vel a thiam si ka thiana chuan aril ru zong zong apele lo thei lova chu nu la chuan thu han pho vel te hi atui zeka anin lungrual thei ta phiana a rei deuh nu phei chuan an thu pho te anin thon tona a suangtuahna zong zong chu nu lama chuan aluang lut veka a hlim omin ka thian pa an phur lutuk mel vel chuan keipo min ti hlim thin hle kha hun lai kha ka thiana hlim nein aton san lai ber ani ka ring thin kumte lo vaya polsong ka pasnu in khodanga zirna sang jok umin ka oma ka thiana point pol ko chu thatakin apas vele tani khodanga ka nuwa po ka thiana nen chuan kan la in be poprenga lekha te po min la thon renga a lekha te chu fiam thuwa in ka na lam le thulim om lamte lungchiat thlak le ngai tuna ti thui thei lamte ani deuh ber thin thil pakhat kala hriat reng chu abial nu in aming khol ro moya ti chu an phuwa chan le englam hoya phu nge ani ti in azot ani ome ama ka thianan lekha ronzi angin min zo tir chuan kei point ka hrebik lova tuman chu tianga min zo om po ka hre chuang lo kan ngai to mai maya kan kho hian kapu kapa pu kha bu her khol nei ma saberani a tun thlenga kan lain ro chun zel wang hi niang ka tiringota a hrim hrimin khole ro moi ti hi chu ain so be chi lovani ma se moi te tiamin ko tu mi chuan ka ei nem ve thin khop mai ati mihring nun kan thlir chang hi chuan engkim mai hi a chiang lo em veka kan du dan thlip thlebin thil a thlengai hek lo ka thina nuna po hian aduang hlirin thil a thleng bik lo ni khua lo rei dewa ka thina nen po kanin be pop khat tul tula lekha po min thon khat ta le mai kei point thian tam tak ka chara ngai zong te hial ka nei le ta ka chuan ka ngai sak lutuk talawa vai khat chu ka thina chuan lekha min ron thon to ho zong zong kha min ron dir tlat maya lekha pupui tlinga chho mai dan omin a hria ni chumi tur chuan an so thing hmun zau tak mai chu a ring to ka
a chung te poin an phur pui hle ani ome ka thian a chuan a thian nu chu bem ve mai adu thu thlengin min hrila ni e ama hian angai zong em thina ma se a mei chein angai dan ero a chiang ngai lo thung lekha hmanga adu thu hril tok mai chu adu to ni kum top alo thlen chuan atum dan angin engma thleng talo a soidan takin chu kum chu atan chuan kummal som lo le duom lo lot lakani ama sabera abial nu abem na chu chhana ni lo anu chulkar ni nuwa thianang chawa in ena du thu le ngai zonga nei hrim hrim thu dong le panina chuan sarkar tlak chi da wangin so thing re ta omlova aum le hun tu hriat ani lo pathumna chuan pol soma fela achung te chuan abeinon le ni po in position thataka nei lo chuan zirzom zel har satur thu an hrila unau zinga a upaberani wangin lekha zirzel chu a har sadon hrim hrim ti chu a hretlang veka ma se engemaw tak ni alo tumna a suangtuah ve thin te kha a thleng don lo ti min hrila mo phuna hlen chu tum tla thin ka thiana chu a buai tanuai hian a langa polsom chu a beinon le a ka thiana chu a re zui ta wangwanga phone a khoi to ngai lova lekha po min thon to ngai lo keiman ka biak hi chuan a zirlaya ain sorbing hle ti min hril thin voi khat chu ngai zong thar a chhar thu min ron hril mau maya chu mei chhe chu adu thu sam thin ngei kha ni thu le hun nuam tak tak an man thu te ron pem thar an ni thu te anin omna thlengin min hril dapa a hnuwa phone mangin chip chiar mang khengin min ron hril le a phone top up ren reng renga ko sa thin khan a balance so thak thlengin min ron bia a ka Khawvel min mu pui atum thu po soya engkim mai chu a chien em awangin kei point ka phur puya kalom pui thu te po ka hril mol mola chu mei chia Angela ati chu atana hun lung len thlak ber mai tlailam ni tlak dona kola en phut lain akisani ome ka thianan mei chia akis chu thillom om takani mei chakis dan tur kha alu khama khan a practice na sa thin ema Christmas a ka holo wangin ni pui chol huna ho thuai thuai chu ka chak to hle a ni pui a ron thoa eng thol taka kan khua ho mai chau ka mabak ta ka thiana te po an exam zo to ni om takani a exam chung chang ka zo zong zonga te khan a chan that thu le position thatak anei arin thu a soya ka thiana tan chuan kum that kum ani karing ve to hle kan khua chu ka thlengta chuat laya ka pek ka the thlatopa kanu chuan tuna khoya ngei kaldon thingpuite in phot ro in bol photla alo tia kongka a chua pa in rawaka mungal don karon hole ngala ni mai ka tia rawate in chu ka thleng thlathuaya an ina ka lu chuan aruma ado kana ngoi rengin alo thuwa amel ngai chu alo mel le tlok tlok to a min mu chuan ameng ko ko ka min Khawvel chung chunga a ha mel le a korbal zet na tho kor hi ain bela arimpo atui tang lo alu abukin a mui mulpo failo de hian a meta engei tho thin vain bol fairo ti tur kan nei kha ka tilung lunga engma phei chu a soi chuang lova adan le hrai azom le tonga a engama ma a tong tui tam du kha trul ati le to lovani karinga phur fe hian bol ina chuan a luta anu chuan min beluama an chung ko bo ruak rit mel tak le keya thoveng mel lutuk chu ain mil chia lo ti ka hria anu chuan enge ti turin nei chu enge hrilche atia ke chuan engma ni love nola kan chhun rim don aniang ka tiliam maya ma se anu chu athu tak angreng hle a farnu chuan tu nulange soya alo ti thuaya keila chuan ka soi thadu lo kwal vela min zo ngun tak ema wangin ka hre chiang bik chi alo Angela tia ka han tia chuta a farnu chuan Angela atirngota amit tui chu a parol kianga ka ham hai viau maya anu chuan nuna i thian pa chu chho pui lo mai ro a chan chin hi hriat pakhat mai nei lo zo kem ni aron tia keila chuan hria e ma se ti tur ala nei chuan ka ti pui mayang a phur ve sia ka han ti le ngota anu chuan nuna i thian pa hi i hriat thin kha ni to lo Angela ti hming hi kan tan thil thar ani lo
Angela chu a reng reng hlei nem ati lai chuan kalo pot chata min bum ti na mi kalo tia ani chuan Angela chu a suangtuahna mai ani he Khawvel hian a reng reng lo ron pem thar an lova engkim mai hi adu thu samram vekani to atia a thohala I thian pa hi mi a ani to ati ta a chumi a soilaya makkati zia chu makzok takani anu chu an exam chung chang kha ka zota ani chuan sikul a cholna rei to a han ti le a engwanga engma min hril ve lo nge an ni ti te psychiatrist an pan le pan lo te ka zota anu chuan psychiatrist chu kan panalom ma se ril ru doctor chu mi a doctor ani silova alo tlai to ni a chan hi depression na sale ama nat na in siam chok wang ni na soya ma se mi ada na da kan tum lova ti hian kanin enkol chhota ni inu ten engkim an hril che ka ringa atita a kalung a oi theilo kalunga chia a ka thin rim boxi ka thiana in bua zo ran chuak chu ka han ena kalung hi a oi mot lo ka thiana hne na chuan dot om ze nei lo ka soi ngai lo chu soin thiana Angelai te chu ni chin mai khan an chung ko in khoya emo an jin don aniang motorin kan to ka han tia min hnial emo awoi lo emo chu coloring review na in ni don tak a soilom I mu hrim hrim chuan a thani mai a mel tha I ti viau lo mo atita a chuta zet zong engkim mai chu ka oya ka oi lovin kauri atu to lo ti ka chiang ta hle ke chuan tiro ilu te khame tila I mui mul te ka ziat fayang ka tia min ti chek ngel tak ani thina wang khan alu kha kan met rei thin hle a ma se chumi tum chuan ado hle a mui mul thleng mai chuan ka met veka chung lai zong zong po chuan tuma kan tong lova ka ti ang chuan a top mai ni alu chu kan met zawa intify turin ka tir le a chumi chung chuan anu chuan nuna alom hle mai in bol tirin imet fai thaya kan ti fet lo chuan adu ngai lo vasin ati sapa ka thiana chu aron chuaka anu chuan boya tiro in na thoki chawang ron mu ha dam ri ro nang po nuna ho to ri mai ro iron leng le jok don nia an ti a thoi tak chuan amut na tura an siama chuan amu ve maya kanin mang tha tari a engwangin nge anu khan na thok chaw tak anga a chuati ka ngai tu a ka hriat le danin an in kalu tir khan enge a tho thin ti ka zota an tho wang chuan in bual turin ka tir tlatani ina ka ho chuan kalung oilo thu hlir ka soya chanchin engma min hril ve lo wang chuan ka chhum te chu ka dema ka ti taw renga ka veiton sek mai bok ka chung te poin an thiam lovani ti bak chu soitur em an hre chuang lo choilai chuan kanu chuan teya I thian pa chanchin chu engkim a chung ten an hril che kan rin wanga ni pakhata atia kalung oilo thu kala soita tho mai ni pui chol chu ka tum ang reng rengin ka mang talo ka thian ala chuan kom le omlo po angai saklova ka mel mu hi chuan rei tak chung in mu to lo ang mai hian min la lom thei renga engemaw chena chuan kalung po oi ve an ina ka kalnun hun ber chu khopuya ka kal le ma zana ni a anu chuan mitui tla teuh chung hian ti hian min hrila chu ti lai chuan rowa chu anu mal chunga amu hila anu chuan tuna chuan I thian pa rowa chuan mi pa ngaya phata silova atakram ain asuangtuahna chu chen nan mang zo to a mi khongai thlak takani asuangtuahna ramlal nu Angela ti hian abol a zo to a o Angela chu hanom tak se akianga hruaya han mutir ka vadu em ati vongwanga karil ruwa hian athi thei to ngai lo suangtuahna hian a chang chuan omzia anei lova a chang chuan atakram aya nuama min chen tir veng thei thin ma se mi pa ngai tan chuan suangtuahna ram mai chau ani tho ka thiana chuan anun le asuangtuahna ram chu a cho polta a chu mi beidong doi zeple Khawvel tak ma chon ngam lo suangtuahna Khawvel thar din ta le chuta cheng zui ta thin te kong zo thin ani tuna chuan ka thiana chu he Khawvela hian a to lova nanna engemaw in tlak buakin a thi puita ni
tuna chuan adu thu samram aya nuama acheng to nge in karing athumin thon pakhat kala hriat reng chu vanram nom tur zia le vanram om dan tur aziak cham chi a ngai mai chuan nom mel takani ma se atopa chuan ti hian atlanga koma thiana vanram chu anuam em ang ti karin na chan chumo tuna ka han soitak tekhi mihring du thu sam mai ani a hei a hian pathian thil tum chu alet engemaw zata aro puidona wangin vanram chu anuam em ang ti karing ti in athi ma khan athu zia zong zong te chu da son aphalwa ken reng adu thu a soibok athi chuan kum tam tak alo buai pui to athu phua ama hriat reng na lung phun poimo tak pakhat tur chu an phum tel ta daya ka thian pa chanchin lung chiat thlak tak mai awang hian he kan chena khawvel lo hi chu thi nu pi lamram ani ngot lo chuan chena ka nei ri lova kan thi nu poa atakram chu kan thlen theinan tuna kan nun hi hlua hei lo chu nun dang kan nei lo he channel hi ila subscribe lovani chuan lo subscribe vela thon thu tharapiang te ilo mu vat theina turin notification bell kha ilo met ve don nia